Ole clear tu te hin zawain chi bai kala buk le vek chawa hei voina chuanin saron hi I hral ve nga em ti aminon zot hin om thin zeu zawa saron hi ka hral ve thina hei tuna po hianin ka saron hral tur ka boy pui lai ka ron da dona video aizol lampanga khan ka ron thon dona no rc ming po kan seilang menga po atm ka ring lawa ka saron min lo hlut sak em tu le min lo tuipui em tu pangpar ngai na ngai reng lawina ka saron pangpar post thina tanga pangpar lo du thar tineng a soidanan ya chu bang chuan karon soi thlai ni chu ka pangpar min lo hlut sak em tu te zingami in ka pangpar kher min dor du hi kalom em ani chuan miss holland le magenta na rang kha karon thon dona chung vel video chu karon da don ni hi lain muang hi miss holland chu ni a miss holland hi keima chu hian ka tuipui mo ka tia ma sengin bidang tam tak lo en tu te hian in lo du em thina ni ti hi ka sha mitam tak hian min ron zot thina lei tur te chuwang chuan ya mani po khan atang te kha ka han vit ve lem loma pahnih chu ka vit nung chiang sa to in ka in sha chuan tuna ka hral tur hi chu ama dar ani a miss holland ma dar hi pahnih ka neya kung lian ve tok tak tak pahnih ka neya hemi lo zok hi ka hral tur ani a an san zong chu in chen rewanga ma se an phar hlai zong hi tuna ka hral tur hi phar hlai lo zok dewa ma sen upat dan hi chu in ang reng ani chuan miss holland hi amoi em an han para an sia han chua tak tak hi chuan saron dang hian atluk em pok atluk bik chuang lo ka tia saron sel tam tak ron chuak ma se miss holland tluk hi chu keima mi ta hi chu na lo om chuang lo ni nun hi ati hadam em maya arong a color in choi in thak chhodan hi mo hi ka ti em ani tuna karon enter nang ka miss holland hral tur chu hi ani a ti hian ka siktroya azar phar zualte ka han kata ka siktroi me ka ni a chuan pakhat hi abulami te zo khi magenta na rang kha ni a magenta na rang po kha in hmang khan a par buk chup karon da khamo chuan kha magenta na rang ani a asendang na rang thet buk moi em bel mu papar thin kha ni hi ka ve nun ani a ve nun hlem ni to lawa hi po hi kum khata chuang to a ka ve na tangin chuwang chuanin ti hian an pahnih hian aizol lama ka thon dona khwa chem em atun lai tuna chuan anei tu noina call kheu to anga video te karon upload zung thei lawa min lo hre thiam ula pot bal ta ka in thon kha hre om ve sia chuwang chuan ro asur hnai pot ka choi lu ta chuan ka han thrufai ani a miss holland hi parang tha em mai kha ani boka miss holland hi an zian chhuat that chuan an mo em a chuwang chuanin mi tam tak po in du ve kha baira bi mi pheke chu sei lo meng ming kha kha pheke chan du em ke po baira bi mi kha pakhat chu ka thon to boka chuan pangpar in thon te hi a hau taka a boi thla ka he kan khap thina ka khap li chuang lai me nya a hau taka a boi thlak ang hu hian du tak te hena thleng tur ni wang hian ka thon tur hi chu ka phur em thina ke ma po hi he tun tum po hi ka han thon don ni a chuan saron pota ka kumin chu dania ka kuya ka kui hlotling em mai ni he tu na po hian pahni ala tawa hi ka pot don lo ha nu le lo pot se lo e ve se nu rc te he ka dania kui ho chu ni a saron pota kumin chu saron pot ka mang tang ka em in chu sang a hian an thab zual bi ka he pa in choi puya an deliver pui don ni sumo dania le tius ka ne na kan sumo te thon turin kan da do na sumo driver te na tius ho an strong do ya he kan soi du le chu hi po na hi ka thon be thin ni a theira sumo nei tu hi to nga em chu ga pan nom chu shila soi pa du ani chu hian rem lo hian ni lop zela izina por wa su ma kan vada le do na do da ro ati mei zela ti kha kan in lo shebe do na thak ni tu ni a sa dania chuan chu chuan hian strawberry poker in thon na ma se thon man ero chu ama in lo pe zel do na ti te bo kan soi te langa pangpar in thon te hi le lama chuan boi thak na chen hi oma han in phur chiat sak te hi om ve thina phur tu te tan po han an phur du vak then lo ni chu ma se ni chuan tlomai takin in phur sak thin ni ti bo kan soi te langa heti hian alian em motora hian a leng chia pakhat ero hi chu la lian vak lawa aman po an in thlawa aman hi chu kan soi lang lo menga ti hian
Miss Holland ka ui em ani ama sengin ka chenela tanga dam na chang te meng o thinlung ha chol na nei tu nu RC ka ngai hlut em awangin he Miss Holland po hi ka leitir ani a hral ka phal ngai lo kha ni a Miss Holland mother hi chu hral po ka tum chin ngai lo min dil po hian kan William mei zela tun tum so hi kan in hral ta tlat mai min dil tu in a zir deuh niang chuan he kan han kalanga chuan helai mi hi Snow White ani a kung chhawng buk em ani a he cheng sang khat zangain ka hral phal buk ti kha ka lo soi ni chu adu chuan min on contact vat don nia midanga ka zuar kwal main mo heihi a kung chhawng upatu em mai he poi kum som chuang ani to par moi em he tu na fura po ti han a par ani chu mo tiang moi han ron para cheng sang khat zangain du chuan ron bedon nia chuan he Miss Holland par en pa in du sakina ramoi taka asak tha kan ngai tha hawanga tuna hianin nya so kan soi le anga saron hi a thenin kan kata a thenin kan kat lawa chan chu kai pho then ka kata then ka kat lo ka ti khamo chan tu tui ha ka thi hi lo ve me mama se ama dar ero hi chuan an thi pui lem lawa ma se saron sial ero chuan an thi pui du em ani ti kha kan soinga ro na nain da phe chuan kat lo kha him zok hriang ti kha karon soi le a meron zot te khain lo oma chuwang chuanin kat ai chuan kat lo kha kala du pui tho tho chu ni chu kan saron sial dan hin ang lawa chuwang chuan a sial hi chuan tu ya hak ma em ani ti kha shele po ti la chu chu apoi mo em an to hi chuai nya wa hin em ani
hi